le clear tu te ma sign chi bei le vak u le tun tum chu phone heng lutuk ti zia om dan siam that dan kron soi do na kron soi deu jung do na ka man mo deu hlek do na chu wang chuan angun takin in longai thladon nia ma sign tun lai phone chuak thar hi chu heng vak hi awang to phone a tha to na heng lo tlang pui chu takara I phone kha alo henga khoi alo har ni chuan phone chelutuk treng neng lutuk tina kha nia zuarla voksa I lei dei don nia le soi chau mu pang a ma sabera chuan WhatsApp in lutanga heta achunga dot pathuma hian in lutang ti chuan settings a hian in lut le deuh thut anga chuan in back down anga storage and data ti a hian in lut leng ti chuan ta chungber dot tu network usage ti a hian in lutanga ti hian in WhatsApp ina in phone data aron eito aron eidan kha ti hian aron lang don ani status hian ei tam bera eng hian in nge phone kha lo tirit lo ti muang ve ni ti chuan a hnuai ber hi lo enula reset statistic ti hi in metanga ti chuan reset vai hian in reset don ani in reset anga ti chuan in WhatsApp ina data lo eito zong kha ti khan a tharang khan lo omanga ti chuan phone pokha ron smooth vele deuh don ani WhatsApp atang chuan khati chin khani sela chuan adang klo soileng gender in nei chuan in gender in lutanga gender khain mang tangkai don ani chuan a chunglam hi lo en taula tuna hian app a oma in ti pheyanga heta top ber file a hian in lut don ani file a in lutanga ti hian in storage te kharon lang don ani phone storage hi ti hian hei achan ve ai ka mang tam to a ti hian phone storage a hian in lutang in metang ti chuan heta hian ek chia ti maila kan gallery a om to lo maro chu kan device al om tho si khatiang khatam tak oma heta hian in hi poimo ber khani ta a chuan in a pathum na android tia hian in an lut photang android a hian ka lutanga ti chuan chungber data hian ka lut lenga engma omlova media hian ka lut le don ani ta hian he tam tak oma a chungber a hian ka lut lenga omlova khanin enzel don ani Instagram a hian ka lutanga omlova a hnuai ber in chuk thlanga a hnuai ber dot tu WhatsApp a hian in lut don ani WhatsApp a in lutanga lut lenga ti chuan a chungber backup hian he ti hian mo ek chia ho kha file tangkai lo tiang chi ho kha lo om zel don ani tian in delete zelang tiang ka ek chia khani ta a ti chuan sticker an lut lenga he ti hian mo hei te hi avain voi khata atik vek theilawa ti hian amal mala tik angai thina delete po a boi thlak to ni anin delete zelanga ti chuan ka lo delete ri lo photanga ko soi zelang a chungber ain kan lut leng om lafa hnuai bera hian lo om le a delete le don ani ti khan a ek chia ho kama engma ni lo phone ta na tangkai na nei chuang lo tiang khatam tak om ani
ติจวนหน่วยเบอร์มีเดียเห็นลูดเลียงเอาไว้ตาเห็นตําตักกะเอ็กเชียกันติไหมคะตําตักก็ออกมาคันอินเราเอ็นเฟียเฟลไฟตะกะสวยค่ะกะมันเจียละวะอันอินเราเช็คเซลไม่ดอนนี่ไงปอยหมอแหละปอยหมอเราค่ะมอจวนตาเฮียงก็ลูดแรงอะให้ที่เองนี่ปกกะเรานี่ค่อยมีเองเตียกันได้เงที่ปกกะเราว่าเทียนdelete แลป๊อปๆดอนนี่ติจวนให้ไลมีค่ะin gallery เราปอนี่เซเฮตา in delete คัน in gallery มีค่ะabout ดอนจงละวะจวนให้เราอันแล้วละ WhatsApp sticker ที่หันก็ลูดแลดอนะที่เห็นตําตักเอาเราออกมาแฮงที่delete เซนั่นนี่แล้วนี่ให้ไลจงเสียมีเราอันตาวละเฮตําเจียเราอันนูละเฮแฮงที่อามัลเตะติกเซลค่ะหาสาvoi khata va in tik thei box si lo wa ti hian in lo tikanga in lo delete zelanga ka khan phone kha lo tirit ani storage kha tam tak lo lu ave ni ka sticker kha ni ta ti chuan heta achunga WhatsApp image ti han kan lut lenga mai ta po hian tam tak oma chuan hei sen po hianin nangmani na in va sen chua nge in gallery om to silo khang ho khatam tak hi lo om le heng te po hi kan gallery om to lo phone kan device lo om tho phone tirit kha ani le tho ta ni khang ho ti khan in lo delete zelanga delete sen chi pon ni lova chuan hei video te sticker video not tivel lo om tawa khang ho kha in lo delete zelang ti khan fia fel fai tak soi na hun po om lova tam tham to ni ti chuan zen tara chuan ti khan kan du tok le ringa ti chuan khang ho kha in lo delete anga ti chuan in storage chi in lo chin chi adon ani in delete ma khan hemi in storage chi in chin chi anga in delete zo in en lenga a phai duak don ani ati china khan zendar big khachu kan du tok ringa chuan in gallery in lu tanga chuan recently delete ti khamo recently delete kan delete to kan device alom tho si kha ti hian hai lom le teu don ani heng ho hi ni som thum chung omanga chumi ma chu ti hian in device khan alom verang don ani ti chuan avai hian hei chu atik thaya ti khan tikanga in delete don ani ka pa storage aya phone ati muang ati heng ani kan in delete anga khan vai khan bo to ni recently delete hi om dan hi ain ang vek lova kai chu noi bera oma heta om lo ni chuan in gallery khan in lo zonga khoi ai mo khan ron om don ani le khati china khan kan du tok anga ka channel la subscribe lo te khan lo subscribe in lo like ve nga chuan tuna kan video te po midang ta ni thian te chung te ta na lo tangkai tak mielin min lo share sak ve bok anga ti chuan khatiang lam video tha tak tak bengwar thlak tak tak kha karon upload reng thin dona chuwang chuan lo subscribe la notification bell kha all lo da ngei don ni khatia ka soyang khan in ron ti thlapanga chuta ala heng cheu ni chuanin iPhone ka zuar la voksa thau deuh lei mai don nia mong thau le